Umm ka channel lo thlirtu zawng zawng te chibai ka bu ka che u. Hei tukin chu ah sangha sup sangha awm dan sangha sup siam dan ka rawn zirtir dawn cheu a, zai lam chauh ni lovin kan taksa lampang tana hriselna te pawh a pawimawh a, chu chu ah ka rawn sawiin ka rawn zirtir dawn cheu ni. Hei sangha a ni a, kg khat. a ni a. Tichuan, hemi sangha sup siam dan a awm dana hi kan zir ho dawn a ni. Chuan, hei sangha kg khat vel hi in lei anga, chuan he sangha ah sangha atang hian sup in siam ve anga, in lo ei ve anga, in lo in ve anga, tichuan in taksa tan pawh a hrisel em em dawn a ni. Chuvang chuan. Sangha sup in atanga kan taksa tana a tangkaina te tlem zawng kan sawi bawk ang a, ih nau nei te kan awm a, ah hnute nei lo ah hnute nei tlem te pawh kan awm a, hei keini pawh naute kan nei tawh a, sangha ah kan awm a chuan a sup kan han in a. Chuan kan nu pawn a in a, chuan he sangha sup atang hian hnute tui te pawh a siam a ni, a tha em em mai a, tin taksa chak lo tan pawh taksa ti chak a vitamin tha tak a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan he sangha hi engtin nge kan awm anga, engtin nge sup a lo chhuah ang, engtia siam tur nge tih kha tunah hian kan zir ho dawn a, ngun deuhin in lo en dawn nia.